khele video lama kan lu ma in kam ni khatlek kan soile lokonga advertisement chungchang hi nia ning fe fe inom ti ka hria keipon kaning thin khop maya maro chu heti monetization kan ti hian YouTube lam hian advertisement ni du min lo tia ta chuan du kan lo tia advertisement te kha kan thlanga chuta chuan YouTube lam hian an du na hmun hian an lo da to mai thina ke ni lam hian chuta chuan omro se kan ti reng lova ati dan po kai phejong ka thiam lova chu wangin advertisement hi YouTube lam hian an du na hmun an lo da top mai ni ti kha kan hriat tan kan soi duwa ti chuan ke po hian kaning thin khop maya advertisement hi endu lo kha chuanin lo skip mai zelta ula ma semin en sakula chu ka ti hle mai achan chu advertisement hi poisa lo lu ve na ber hi ani wangin bible pon nangmal soman yang che ati khamo lo ni ve phot mai te o vona kan movie en hole tur chu thai comedy film hu nam tak mai zirtir nei thabok si ugly duckling perfect match ti ani dona atop thleng min lo en sak le theu don nia junita chu mitin mai chuan nunnuam tak anei an ringa achan chu chung ko hausa tak atonga selian ani wangani bialpa chelo tak le thian fel le chelo tak anei bok an housekeeper awoi chuan a supportin a fanu ang chen a enani ni khat chu a bialpa chuan in date puya junita chu alo soma junita landana wang chuan an fak luama a in date na chan po status tura an du wang chau ani an pahni chuan IG a an lar dunin kumtluan mai hian fence an nei bel deuh zela an thiante nen cafe ate kalin junita chu an mit fuk na ber ani fo thin atuk zinga chuan junita chuan IG a photo a hate comments a huta treu mai mi te chuan a mai hlai ti in motor kele pancake nen an lo khai khin vela junita engtilai po chelo ti hlo reng chu angai tuana a boi ta hle chuti lai chuan a bialpa max chuan lo kolin junita chu a mai thau hret ti in alo la hril zui ti chuan junita chuan atu ka tangin exar ala tanta ani ayoi chuan lo puin ala chet lo reng thu alo hrila junita nu ero chuan car rei lo te nuwa reality show a an landon wangin junita chu la cher deuh se adu ani car ni lai exar alak nu chuan junita chuan kezi ni lain arina chu a hlowa a confide deuh sotani atu ka chuan max nen in muin in date turin an chuak leta junita thil e lai chu max chuan thla lak sakin IG a post pal ta hlau mai athil eya wangin a mai chu alang thawin a bial sota reilo te a negative comment alo lang hal zut mai junita chuan rim taka a tho hnuwa chutiang comment adong chu alungai hlea a thena chuan botox treatment nei turin an lo tia ma se ati danvel junita in an thriat chuan arap hle lau chungin doctor mutur chuan akal ta thawa ti chuan a hmaya Jackson ati tirta ani ina ho chuan a hmel chu adang lam be sein a en sek mai atuga chuan a hmai chu alo dang lam nge ye ma se a be seyang ani ta ho lo mai a hmai chu alo bok thua mai ani doctor muturin akal ngal vata doctor chuan botox allergy anei tia lo hrilin thataka en kolani chuan kum khat hnuwa are theyang ti in alo hrilta lungai tak chuan a hoa anu chu adam hun tur an hril chuan anu chuan sowa atel theidon lo wang chuan poi ati hlea ma se min support thawang che alati ram zui junita chuan riluti ziom nan ti in a thiana chu a kol kwal vela ma se an lo bet thadu hau lo mai atu ka chuan max chu lokalin junita mai a mu chuan a phu chiang kher mai le khazir chuan lama siamin junita chu chuapui adu ta hau lo mai le chumi zan chu junita chuan ril runa takin website pakhat ugly duckling anti chu aina he website a hian mel chedeu te an om khom thin ani
website a chuan Junita chu lutin thian anei ve maya a chanchin an upload chuan mi pakhat chuan skin specialist lar tak khopui danga om chu pantura lo ronin chu doctorin a en kol chuan adam thuai a be sei pui ani ti chuan Junita chuan an skula akalngam to box si lo nen nun thar neya bultan that le tumin khopui danga om chu atumta athil tum anu an thril chuan anu chuan awi atel ve don chuan alorem ti a an lom hle chok tura anin siam lai chuan Junita chuan a thian tele a fence ten an thriat thelo nan a ming athak maka nun pa ngai le thian dang aton a be sei hle ani Junita le awi chuan Junta school thar tur chu an thlenga Junita chuan a hmai chu mi ten an hmu thelo nan scarfin atuam tlata a school lu na tur chuan a hma a school lu na chu atluk lo hle skula lu don lai chuan mi pakhat chelo tak lio chuan pui ingayem ti in lo zota Junitan a hmelan hmu chuan chelo atilu tuka soimai turpo relo ading ngoi rang mai lio chuan ibeng angongem ni tin azot topa Junita chuan fialo roi hian principal office omna zotin ain biak deuh hnu chuan class khata anom don ti ain hrethuaya lio chuan Junita chu welcome programa tel turin asoma Junita chu programa chuan kalve in mi pakhat abula omnuam tak bi anti chu tongin anel omboka ain thian thuai renga student president tui chuan introduction nein newcomer te chu senior zok te za thiam tur le thunhuai rol thiam tura fuina nein newcomer te chuan an ngai tha uluk le a lamin ti siang nein Junita po a hmai chiat nuwa a hlimber tumani Junita chu hostela om turin awoi nen an kala mei che pathum chuan roommate tur mi pakhat an lo mamoa Junita chu an soma ayoi chu room danga aom don ani mei che ten dom room an thlan chuan alo nok hle a ma se thian thar anin tong chu an lom tlang hle introduction nein ning nui le joy an ni hloma ning chu midang pahni ai chuan atong du hle a Junita po in thlasung lo turin ati sok mai chutia in kong khom lai chuan Junita mai khuna chu atlapalta nui le joy chuan an rabru hle a ning chuan in thlasung lo tura lo tivatin chutianga a mai om chante chu azota Junita in a chanchina hril chuan ning chuan poi ati pui hle a an bula om tat turin ati ani Junita kalson zok lai chuan meicha pahnih chuan a chanchin lo soin khatiang hmel rap om lutuk nen chen ho chu an hupur hle a ning chuan lo khap vatin Junita chu adam le thuai be sei thu alo soi ve a Junita chuan bathroom atanga an thu soi chu lo hrevekin arilru an hle a atapta atuka fresher lomna program kalzela chuan Junita chuan sunglass vuain scarf chuan a hmai a khu boka an thian pakhat chuan a scarf chu lathaturin alo tia ma se adu lo student president tui chuan program ngai saklowa an lo tonga wang chuan hawin Junita chu a ko chuaka midang mulaya a scarf chu lathaturin adita Junita chuan a hlau hlea ma se scarf chu ala thadu chuang lo lio chu local vatin a ven him tlat tur thu lo hrilin a scarf chu hlip thathuai turin alo tia tuila chuan alak thak ma chu kalson a phal si lo ti chuan Junita chuan a scarf chu ala thata chulaya om zong chu phunhal murmurin a hmel chu soiselin an nui zata chu chuan a hma ai zongin Junita irilru atina ani Junita chuan lio chu angai dan hriat tumin a en ngal vata ma se lio chuan arilru athak lo ti hriat takin alo nui ve ho lo chuta tui chuan lo nui so in midang de chu nui ve tura ti in ghost ti in an kauta sup mai chu chuan Junita irilru chu na takin a hliam bel cha atapta lio chu lo tong chuakin an re dak mai Junita nui tu te chu local chuaka an landan lo so ve tura ti in mani landan en masalowa midang nui ngot lo tura ti in Junita chu ngai dam dil turin athiloma lio thu soi chuan Junita chu a hne hle a
Leo wang chuan scarf man po atum to lo tun ma zong ain confident anei pha sot ani program chu man chun zom zelin game rang an khela chuta thulo puangin fresher de chu an school tan an poimo hle a an mizia le nungchang hriat chian an ni theinan senior de chu an ro man na siamin fresher de chu senior nen ain koptira junita po lionen in kopin junita chu ahlim hle program zo chuan ning le lio lo om dun chu mu in ain ngai zong ti a hriat thei maya junita chuan thi review ma se tilang lem lowin alom pui hle thung chumi hnu chuan junita chuan skin specialist mu in damdo thatak adam thuai thena tur alo choa junita chuan avun nal tak anei let le thuai don ti a hriat chuan alo hle ani zan khat chu junita le roommate chuan time pass nan ti in thlasang thon thu ain hril hloma chuti lai chuan an thil soi ti hlo om tur tok lakin ro alo sur zui chuta anin chung chu lo far thutin an boi ta nuai mai an thomhno chu pekfel zungin receptionist chu room dang an deal ta topa ma se room zong chu alo full vek to si a roommate chuan omna tur mu in junitai chu an kalsanta junitai chuan awoi call antuma ma se atlang thei box si lo ning chu call topin zan khadria avadil ta topa ning chuan lorem ti hlawin junitai avathlen chuan ning le lio chu an cheng dun ti a hmuthiam hal lio hi are thei hle a school fee tur tuakin a thok rim hle ning bula a cheng topani chu zan chuan lio chuan khum kianin chuata ariaka atuk zinga junita an tho chuan lio vot ti taka lo khur chu a hmuta blanketa khu atum chu lio chuan lo pot thutin akwa tatlat maile engtin tin emo lio kuanga tanga tal chuak thein lio nui rusuk chu a hmulem lo skula chuan b junita ning le lio te chuan chuna thilei chua an rela lio an a scooter ti nun atum chu anung thei tatlat lo ning chuan athar le turin alo ti chena ma se alei thelo ti chu a hriat reng mai chuta lio chuan a slipper chu alati chat zui asiam thavele mai boka ning chuan lio slipper chu paisakin thinrim takin akalsan mak mai lio chuan midang de chu thil ei chua puya la som thoin an kalta restaurant an thil ei lai lo langin lio chuan junita ngai dan azota junita chuan a scooter lui to awanga accident an to a hlo wanga ning chu thinrim ani arin thu asoya chuta lio chuan ning chu kolin ngaidam adilta ani junita chuan ning le lio te apartment bul chia chu lo in an room far an siam that ma chu kirle atum to lawa en rem fel chu awi chuan apui bok awi chuan lio chu chelawati in junita chu ngai zong turin afui na samai an pani chuan lunch ei turin an chuaka junita chuan ning le mi pakhat lio ni lo lut chu a hmutatlat maile an lo mu ve ang ti hlawin menu chuan en hlia troka an thil soi chu angai tharu ani ning kalpui pa chu tot ni in abial pathar ani a tot chu a hosa in ning inu le pa te chuan lio ai chuan an du hle ani junita chu birute ma se ning chuan alo huta thawa chuta junita chuan nuam lo ti in a chu san ta top ani zan ania junita chuan chhunlama athil mu chu ngai tu in amu hil theilo lio chu engni lo ma se achunga atha in aril ru lu tu ani boxi ti chuan thu dikril atumta atuk ania lunch break lai chuan an thian ho chuan anam khoma chuti lai chuan lio phone lo ri in number hriat lo atangin ani ning chuan meichia ani arin thu soin lio chuan a number meichia apek lo thu soima se ning chu thinrim takin akal nal mai ning om dan chu junita chuan mak atir hle a chutia anam khom lai chuan tot chu skula lo kala anbula chuan lo thu in abial nu anga kani junita chu zam rutakin ati ti mol mola ma se tot chuan ning chungchang a soitak chena chuan lio chuan thinrim takin engtin nge in hriat ti in azot ta tot chuan abial nu ani thule
ning chuan Leo nen a in thren dai to thu a hril thu an soi chuan Leo an sum zo ta lo an in sual ta ning chuan lo thelin Leo chuan thil omzia a zota ning chuan a re thei em wanga a chung ten an du lo thu le a chung te kalsan tur em chuan a hmangai lo thu hrilin engtiknia emo a in then tho angai tur thu an soi chuan Leo chu akal mak mai le chuta tang chuan Leo chu school akal ngai talowa phone call po ala du hek lo chu chuan Junita chu atingoi le a thian te chuan Leo chu angai zon an rin thu an han soi chuan Junita chuan a pharang kher mai Junita ama chawa kailona akal lai chuan Leo chuan anunga tanga lo ku thutin Junita in Leo a hmu chuan in sum zo loin akwa thopa an pani chuan an trek chak mai atopa chuan Junita chuan melan dan din mun le poisa wang po nilowa ani na ang anga pomtu atongta an pani chuan ti dunin ain kara mangai na par ku mu mek chu chomlen zai an relta a video munam tak te kan en le zel theinan like le share kha mila war sakram don nia